Hringnun chaw thlirtu leh ngaithlatute en zavaiin a tharin chibai leh vek ule. Isua nen vawiin zirlai kan zir ho tur atan chuan a thlawnin i dawng a, a thlawnin sem chhuak ve rawh tih thupui hmangin Pathian thu kan ngaithlain kan sawi leh dawn a ni. A hmasain Mathaia bungsawm changriat thu hi kan chhiar ang a, Damlo te ti dam ula, mithi te kai tho ula, phar te ti thianghlim ula, ramhuai te hnawt chhuak ang che u, a thlawnin in hmu a, a thlawnin pe ang che u, a ti a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se. A pawimawh khawp mai he Bible chang hi ti rawh u. Damlo te ti dam ula a tia, Lal Isua'n a zirtir te kha a tir chhuak a nih kha maw? Mithi te kai tho ula, phar te ti thianghlim ula, ramhuai te pawh hnawt chhuak rawh u ti. Engvai nge chungtiang chu ti rawh u tih chhan? A chhan chu nangni ngei khan a thlawnin in dawng a, chuvang chuan a thlawnin siam chhuak ve rawh u a ti tlat mai a ni. Tun tum zirlai hi Tisa thil tak leh thlarau lampang thil zawng pawn a thlawna kan dawn te hi a thlawn vek a, sem chhuak tur kan nih zia chiang takin zir chhuah kan han tum dawn a ni. Hei Pathian khawngaihna zarah hmun hrang hrangah rawngbâwl turin min rawn sawm ve thin a, hei Home Crusade neih tur te pawn min rawn sawm thin a, tunlai pawh hian Home Crusade kan nei mek a, Phak ang tawk kan chhuah ve a ni maw? Tah chuanin hmun hrang hranga nia then chu hnai te te ah kan veng atanga hla lutuk lovah te kan kal thin a, a then chu kilometer 30 dawn te kal a ngai thin a, up down phei chuan zantin kilometer 60 deuh thaw Home Crusade kan neihna hmun hi kan kal deuh chiah ang a nih chu. Chungah te chuanin mi tam tak hianin Engzat nge in inchhiar thin tiin zawhna min pe thin a ni maw? Engzat nge an pek tlangpui che u tih te hian zawhna kan dawng hmasa thin a ni. Mahse, chumi zawhna min rawn pek thin ka chhannaah chuan chanchin tha hi a thlawnin kan dawng a, keini pawh a thlawn vekin kan che chhuak a, kan pen chhuak thin. Engmah ngai lo kan ti thin a ni maw? Engmah ngai lo! Marawh chu in lo tih ve tur chu kan ti a, tuilum fresh tak mai min lo siam sak ula chu chu kan beisei ve a bak chu engmah a ngai lo kan ti thin a ni. Chu chu kan sawi duh chhan chu a thlawnin kan dawng a, a thlawn vek a sem chhuak tur kan ni a, engemawni beisei phut rana che chhuak tur kan ni miah lo va. Pathian hnathawh lo thlen dan tur kha chu keini rin phak bak thil a ni. Keini chuan beisei engmah nei lovin he pa hian, he nu hian, he mite chhungkaw hian Pathian an lo hmu mial mahna tiin chumi thlarau bo veina thahnem ngaihna chu Pathian hnenah kan dil ang a. Pathian hnen atangin chu thahnem ngaihna thil thlawn pek pawh chu a lo thleng vek thei a. Chumi thil thlawn pek kan dawn ang chuan a thlawn vekin kawng engkimah hian che chhuak tur kan ni tih hi A hmasain kan han sawi nawn mawlh mawlh duh a ni. Chuvang chuan mihring te tute mai pawh hi kan buai em em a, kan talent dawn te, kan sum neih te, kan hun te ti tiang aw. Tunlaiah phei chuan han chhuak hlek ila, hetiang ang em em a hausa hian an awm thei dawn em mawlh le tih tur khawp hian ah mihring hi hausak tum ngawr ngawr tan chuan a lo hausak thei viau pawh a ni maithei. Kan hausa a ni, ti ti tawp tiang sum leh pai te pawh hi a nei hi an van tam em. A chhan chu in leh lo an dinna atang ten sum tlem te hmang hian a tih theih dawn loh tih ang chi hi chiang ngawih ngawih a awm thin a. Marawh chu anni chuan nei chuan in ti kher lo vang. Chu chu kan sawi duh chhan chu keimahni tawk theuhah hian kan in to delh tih hi ka sawi duh a ni. A rethei atanga hausa ber thleng hian keimahni tawk te a thlawna kan dawn, a thlawn veka kan sem chhuahna tur kan in to delh thil A tam em em a, sum leh pai kha ni kher tawh dawn lo va, i hun hlu tak te kha i talent dawn, i thiamna, i finna te, tin a sum te pawh aniang a, heng te hi kan ta vek ang hian kan ngai thin a. Marawh chu chutiang a nih rual chuan Isua chuan engtin nge sawi, i hnena mi ka kawl tir che hi midang hnenah siam chhuak ve rawh a ti. Heng Pathian malsawmna kan dawn hriselna i dawn te, sum leh pai hausakna sumdawnna i hmui ngil thur thur a, khang malsawmna i dawn zawng zawng bakah nangma nunah khan talent tha tak tak Pathian an pe che a, zai thiamna te, music thiamna te pawh aniang, mi hneh theih riauna i neih teng te pawh kha Pathian hnena thlawna kan dawn vek a nia. Heng mi hneh theih riauna kan neih te hi mahni inhai vur nana hmang hi an tam em em a, Heng te hi mi pakhat talin Krista an hnaih theihna tur atana Pathianin talent min pek kan sem chhuah tur thil te a ni zawk a. Chuvang chuan heng Pathianin min kawl tir a kawl tir che hi midangte hnenah sem chhuak ve rawh tiin Lal Isua chuan tukin hian a tharin min sawm a ni. Chuvang chuan a thlawnin enge kan dawn? Nunna kan dawng a ti rawh u, nunna min pe tui kan Pathian a nia. Pathian vang chauha nung leh che vawiina la thaw ve hram hram thei kan ni a. Chuti nih chuan kan nun chhan, kan dam chhan a awm tihna. Tuna i la dam chhan, i la thawk trek trek chhan kha a awm tihna a ni a. Chuti nih chuan he khawvelah hian nangma tan chauha nung tur i ni tawh lo tih kha kan inhriat, i inhriat a ngai ta a ni. Mahse, nangmah i hmasawnna tur, i changkang deuhna tur, nangmah lampang ringawt i inhai vurna tur thil i buaipui reng a, midang tan i che chhuak ve ngai lo nih chuan i nun khan awmzia nei miah lo tihna, nun awmzia nei lo i hmang tihna a ni. I dam chhan i hre chiang lo tihna a ni. Nunna min petu chuan midangte tan che chhuak a, chatuan nunna kawng an zawh theih nan a thlawna che chhuak turin min sawm thung a ni. Mihringte hi bawhchhiatna avanga boral tur kan ni a. Mahse chhandamtu Krista thihna leh thawhlehna zarah a thlawnin engmah chawi lovin chhandamna chu kan lo chang leh ta a ni. Pathian ropui rawh se. Chuvang chuan Efesi bunghnih chang riata kan hmuh ang hian rinna avanga khawngaihna a chhandam in ni. Nangmahni thawhchhuah ni lova Pathian thil pek a ni, a ti. Chu rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni a, keimahni thawh chhuah ni lova Pathian thil pek a ni, a ti. Chuvang chuan engtin nge min hrilh kha, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lova, an thih aia thi a lo tho leh Krista tan an nun ve tawh zawkna turin a ni, mi zawng zawng thih aiin a thih ni, a ti a ni. Krista kha engvangin maw a thih? Keimahni hi keimahni tana nung tawh lova, chu kan thih aia lo thi, lo tho leh Krista tana nung ve tawh tur kan ni. Chuti nih chuan kan la dam chhan, kan la nun chhan, kan la thawk trek trek chhan a awm ta. Midangten Krista an lo hmuh a, Krista chhun eng kan ni a, chu eng chu midangte hnenah siam chhuak ve tur kan ni. Chu pawh engmah beisei nei lovin a thlawnin pe chhuak tur kan ni tih kha kan hriat a ngai ta a nih chu. Chuti nih chuan chung tiang ang taka kan nung a nih chuan kan nun hian awmzia awm dawn tihna. A thlawna kan dawn chu eng thil nge ni ta ang? Thiamna te, finna te i nei a, aw tha tak Lalpan a pe che a. Khang te kha nangmah inhai vur nan ni lovin Pathian ropuina tur atan A thlawn ei pek chhuah ngai. Thusawi thiamna te, music thiamna te, tin mi hneh theihna te sawi tak ang khan zir thiamna te a tam ang. Heng hi Pathian hnen atanga malsawmna a thlawna kan dawn vek a ni a. Chu malsawmna a thlawna kan dawn chu mi pakhat tal Pathian hnena hruai thleng tur hian a thlawna sem chhuak turin Lalpan nang leh kei hi min tir, min duh em em tihna a ni. Kan thuzir chu a van pawimawih em ti rawh u. Engvanga a thlawna sem chhuak tur nge kan nih? Kan ti leh zel teh ang. Kan tan chauha kawl reng ringawt tur kan ni lo va, thlarau bo pakhat tal man tura heng hi Lalpa hmanrua a nih dawn tlat avangin khang talent hrang hrang, Pathian hnen atanga malsawmna hrang hrang engkim mai a thlawna kan dawn kha a thlawn vek a sem chhuak tur kan nih chhan chu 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 a ni tlat. Mi pakhat tal thlarau bo sengna hmanrua Lalpan mal a sawm dawn tlat avangin heng talent hrang hrang, malsawmna hrang hrang a thlawna kan dawn hi a thlawn vek a sem chhuak tur kan ni tlat mai nih chu. Zawna bung sarih chang 38 ah hian tu pawh miring chu engtin nge sawi? Pathian lehkha sawi angin tuinung lui te a pumah lo luang chhuak ang a ti a ni. A van pawimawh em ringtu nun chu. Tui nung lui kha a pumin a luang chhuak ang, a puma rawn luang chhuak ang a ti tlat. Engtin nge chu chu kan sawi fiang? Entir nan lui a awm ta a, tin chu luiah chuanin lui tui tlin khawmna a awm ta a nih chu. Tichuan a hnar atangin tui a lo luang a, tichuan chu a khurah chuan a luang lut a. Tichuan a luang chhuak leh a, kha tui kha bawlhhlawh miah lovin a awm thei nih chu. Mahse a hnar atangin tui a rawn luan luh tawh lova, kha tui khuah khanin tui a luang chhuak lova a rawn luang lut lo bawk a, a tling reng a nih chuan enge lo thleng thin? A hnu lawkah a lo hing a, a lo tawp a, a lo hring ta tup mai a, tui hmel zawng zawng kha mawi ta lova, a lo uih ta hmun thin a nih chu. Chutiang chiah chu ringtu nun chu ni tlat mai a. Keini pawh kan nunah hian kan hnar Krista atangin malsawmna tam tak kan dawng a. Chung malsawmna kan dawn tuna kan sawi tak hrang hrang piah lam thil tam tak pawh awm ang. Khang Pathian hnen atanga malsawmna kan dawn kan sum leh pai te, kan thiamna finna te, midang hneh theihna kan neih te, Tin, heng Pathian fakna tur atana eng emawni talent bik kan neih te, heng zawng zawng hi Pathian hnen atanga a thlawna kan dawn a nia. Mahse chu chu midangah kan sem chhuak lo nih chuan Chung malsawmna kan dawn te chu engmah awmzia awm lo. Keimahni nunah khan a ṭawih ral ve mai mai dawn tiin a. Nangmah tan chauh i nung a nih ngat phei chuan i hlim dawn lo. I hlim theihna tur atan nangmah nun kha lo en a. I nunah Krista hmel miten an hmuh theihna tur atan chuan kha tuitling a luang chhuak lo, a lo uih ta ang mai khan uih loh tur chuan i luan chhuah ngai. A thlawnin i luan chhuah a, i sem chhuah ngai. Chutah chuanin tui nung lui chu i pumah chuan a lo luang lut ang a, mi dangteah rah duhawm tak a rawn chhuah dawn a ti nih chu. A fan pawimawh em teh rawh u. Isua khanin a thlawnin dam lo a ti dam tlat mai. Engmah beisei nei lo, a thlawnin a ti dam thin tlat. Keini pawh thlarau harhna kan chan hian hei hi kan kohhran tan chauh a ni miah lo nia. Thlarau harhna a lo thleng thin a, biakinah hlim takin kan lam a van tha em. Mahse, he thlarau harhna a thlawna kan dawn te hi kan kohhran tan chauh a ni lova, kan chhungkaw tan chauh a ni lova, keimah mimal tan chauh pawh a ni lova, he a thlawna harhna kan dawn te hi midangah kan sem chhuak ve tur a ni. Kan sem chhuak lo Kan alh chhuak lo nih chuan i harhna khan e, thla ni khat bak pawh daih lovang, i harh tak tak ngai lovang, i thu leh tho tho ang. Pathian thuah chuan a thlawnin dam lo ti dam rawh u, a thlawnin ramhuai te hnawt chhuak ula, a thlawnin sem chhuak rawh u tih Pathian thu ni tlat. Midangah a alh chhuah ngai. Kan hriat reng tur chu mei alh teng teng pakhat hian mei alh sang chuang a chhikai thei ang hian keimahni ah pawh thlarau harhna kan han chan hian midangah harh miah lo te hnenah khan harhna ropui tak sang chuangah khan a chhikai thei tih hi kan hriat tel a ngai. Chuvang chuan Lalpan harhna ropui tak i lakah i chungah khan a thlen tir a. Chu harhna chu, chu Pathianin malsawmna i hnena a thlawna i dawn kha midang tam tak chhandam nan che chhuak ve turin Lalpan a duh ngawih ngawih che a ni. A van tam em te ro kan tih tur hi, a thlawna kan chet chhuahna tur hi. Pentecost nia thlarau harhna lo thlen khan ngaihtuah lawk teh ang. Pentecost nia khanin ni sawm chhung kha an tawngtai a. An tawngtai let let a ni miah lo, Thlarau Thianghlim ka lo thleng turin an lo nghak tawp pawh a ni lo va. Kha Thlarau Thianghlim lo thleng tur khan a dawhthleng a lo inbuatsaih phawt a. Midang ngaihdam loh ka nei em? Mi huat te ka nei em? I sik elrel te ka nei em? Anmahni an inching ral vek a, a dawhthleng khan lo inbuatsaih ta a ni chu. Chutia an han inbuatsaih tak tak mai chuan Thlarau harhna a lo thleng ta. An lu chungah khanin Thlarau Thianghlim ka rawn fu ta theuh mai a. Tichuan, an awmna in ka rawn nghing ta dur dur mai nih chu. Chu vawiin hian kan mamawh em em chu kan awmna in ti tih ang maw? Rawn sawi nghing thei thlarau hnathawh hi kan mamawh ngawih ngawih a ni a. Chu chu i dawng a nih chuan kan ti daih tih ang. I dawng thin dawn a nia. I dawng a nih chuan nangmah khan a chiang dawn lutuk. Chu harhna min an chang a nih chuan An awm mai mai thei tawh lo reng reng, anmahni tan chauh a ni tawh lo reng reng. A chhan chu zirtir te khan a hma mi dawi zep em em khan ni a. Mahse a thlawnin thlarau harhna ropui tak mai chu an dawng ta a. Tichuan eng nge lo thleng ta? Kan hmuh leh hriat te hi sawi lovin kan awm thei lo. Mihring thu aiin Pathian thu kan zawm zawk tur a ni tiin huaisen takin a thlawna chanchin than dawn chu a thlawnin an sem chhuak ta daih. Anmahni tan harhna kha A rawn thleng a ni ringawt lo, an awm khawm let let a, hlim takin an lam mup mup a ni ber tawh lo, midanga alh chhuak ta daih nih chu. Nikhat thil thu ah khan mi sang thum lai mai khan baptisma te kha rawn chang ta, tiang khan harhna ropui tak lo thleng kha midanga alh kai vek mai. A hun lai khan zirtir te khan a hun lai khawvel pumpuiah khan chanchin than lo puang zo vek tawh. Chuvang chuan keini pawh i inchhungah nangma mimalah khan a thlawnin harhna i chang dawn, a lo thleng ngei ngei dawn. Chu chu i chhungkaw tan a ni lo, i fate tan chauh kha a ni lo. Midangah alh chhuah ngei ngei ngai. Chung tiang anga a thlawna i sem chhuak lo nih chuan i harhna kha thu tlat anga a tawpah a ral leh ngei ngei dawn. A pawi lutuk a nih chu. Korin thawnhnih bungkua chang serih hian mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh anga ngaia pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se. Pathian chuan hlim taka petu ni a hmangaih ni a ti a ni. A van pawimawh em? Hlim takin engmah beisei reng reng lovin ti tih ang. Lalpan hna lo thawk dawn alawm. Hei hian chhandamna engtinge lo chan ve thei ang? Chung tiang thinlung pu chunga engkim mai kan thil tihnaah hian che chhuak tur kan lo ni tlat mai. A thlawn a, che chhuak ro ro ah pawh hian beisei kha awm thei tlat mai a, ui chunga pe lovin pek loh theih loh anga ngai pe hek lovin a ti. Heng an thawhlawm chungchanga ah te pawh sawi zau tur tam tak a awm dawn a. Thinlunga Pathianin hna thawh ang zelin engtin nge sawi kha? Chung tiang anga hlim taka pe thintute chu ni Lalpana hmangaih ni a ti tlat mai. Chu Pathian hian min hmangaih vek a mahse Lalpana hmangaih te kha rawn sawi hrang leh tlat zel kan Bible hian. Hlim taka che chhuak thin, hlim taka pe thin, hlim taka a thlawn an dawn a thlawn vek a pe chhuak thin te hi Lalpana lo hmangaih nih chu. A van pawimawh em ta rawh u, Lalpa hmangaih theuh theuh a hmangaih kan nih thar a ngai nih chu he Bible chang atang hian. Chu beiseina nei rana thil pek, chung tiang ang rilru pu chunga chet chhuah awm thei a chutiang chu a nih chuan a dik thei tawh lo reng reng. Hei Home Crusade kan han neih chang te pawh hian ti hian ka sawi thin a, helai hmunah hian kan rawn thlenna ah hian ka ti. In tam tak kan rawn tlan pel a, in tha tak tak lian pui pui kan rawn tlan pel khup khup mai a, Mahse helai inchhung tlawm te hi kan rawn thleng a, kan ti te te a nih chu. Chu chu Pathianin ka thinlunga hna rawn thawh ang hian ka tawng chhuak ve thin niin ka hria a. Helai kan rawn thlen chhan hi eng dang a ni lo. Chanchin tha hi a thlawn vek a siam chhuak tur kan ni a, beisei kan nei lo. Mahse he chanchin tha hi lo bengkhawn ula ka duh ni tih hian ka sawi ve thin. A chhan chu in tam tak kan tlan pel a, kha inah khan thuchah va sawi tum ngawt ila a theih loh, inhawng an ni a ngai. Chuvang chuan chanchin tha lo buaipui lo ngaithla duh ngawih ngawih te hi mi tlawm tak tak an ni fo thin. Eng ang pawn lo tlawmin an lak atang khan thil tha kan hmu dawn lo tih tam takah chuan a chiang lutuk. Mahse, hlim taka petu te hi ni Lalpan a hmangaih ni. Chumi thinlung pu chunga han chet chhe nuam em em a, a a hlimawm ngawih ngawih a ni maw? A nihna tak chuan tizawng hian an sawi ta ila Pathian ropui nan. Ah, pastor kan ni lova, evangelist kan ni lova, mission worker pawh kan ni hran lo. TADA han bil tur kha awm lo. Kan che chhuak a, engtin nge khang bilna tur kha awm hran lo. Mahse helaia Pathianin a hna a thawh tlat chuan a thlawna kan dawn hi a thlawn vek a sem chhuah a van chak awm em. Chu zawk chu a ni maw? Chung tiang anga kan han chet chhuahna reng rengah hian thuchah pawh hi hmangaihna atang hian huai takin a sawi thei a. He thuchah ka rawn ken hi Pathian hmangaihna a ni kan ti ngam bawk a, lo bengkhawn rawh u tiin huaisen tak pawn kan sawi ngam ve reng thin a ni. Chuvang chuan a thlawna che chhuak tur kan van ni em ti rawh u. Luka bungruk chang 38 ah hian pe rawh u, chutichuan pekin in awm ang a lo ti a ni. Pe rawh u, pekin in awm ang. A hman pawimawh em te rawh u. Hlim taka pe thin te Pathianin a hmangaih a ni mai lo va, chung tiang hlim taka petu te chu Pathianin a rul let dawn tih Pathian thu a lo ni tlat mai. Engtin nge sawi chhunzawm? Thahnem ngai taka teh a, beng muk a, sawi muk a, liam sawi sawiin i mal chungah an pe ang che u a ti tlat mai. Malsawmna i dawn hi i pen chhuah pui a, i pe chhuak a nih chuan a let i dawng dawn tih hi Pathian thu a lo ni tlat. Eng malsawmna nge sum leh paia inhai vur thur thur kha ni kher lo vang. Mahse, chung lampang malsawmna ber nia ka hriat chu thlamuanna hlimna kan neih tawka thlamuan tlat nei niin ka hria keimah chuan. Chu chu i dawng dawn, chu chu i nei nih chuan i neih tawkah an i hlim dawn lutuk tlat. Chuvang chuan pe rawh. Pekin i awm dawn. Bank muk zawih zawih, sawi muk a liam zawih zawihin i mal chu kan pe ang chu ti tlat mai. Chu chu a malsawmna i dawng let dawn a ni chu. Chuvang chuan vawiin hian ngaithlatu duh tak kan sawi tur chu Lalpan engkim a rul vek dawn che tih hi a ni. Malsawmna, i sum leh pai, i theihna, i thiamna, i finna, i hun hlu tak Lalpa tan a thlawnin lo sem chhuak la, a hlawhna tel ber tur chu nangmah leh i chhungkua khan in ni dawn. Midang tan i che chhuak hnem poh a ni leh i hlim dawn. Nangmah ber khan hlawkna i tel anga i chhungkua a langa midanga alh zau zel dawn. Chuvang chuan Lalpan nangmah ngei hmang khan thlarau bo tam tak seng a duh a. Chuvang chuan chung lampang malsawmna a thlawna i dawn kha a thlawn vek a, vawiin atanga lo che chhuak ve turin Krista hmingin ka sawm duh che a ni. Vawiinah khawi ang i kal dawn ka hre lo, i ei leh bar zawna kawngah lo vai feh dawn pawh a ni maithei, a then chu office ah pawh a ni maithei, eng pawh ni rawh se, vawiin hian mi pakhat tal tan a thlawna i dawn eng emaw ni ber kha lo sem chhuak ve mah teh. Vawiin atang hian hlimna thar Krista zarah i chang ang tih hi ngaithlatu duh tak ka tiam ngam che a ni. Chuvang chuan vawiin atang ngei hian a thlawn vek a, lo sem chhuak ve tur chein Krista hmingin ka sawm che a ni. Isua nen vawiin zir lai kan zir tak te Lalpan kan zatan mal min sawm sak rawh se.